huna kan thil eina tur chu Golosipa chau satui lei larna ber ti ila kan soi swal lawang chumi huna chuan kan eidon ani tunang huna hian mi an tam thei em a thutna te pawh kanin dei lo thina chuan tuna hian an chauka a an thil siam lai kan en mek ani atui em a an thil siam te hi atin an dor larna chan ber pakhat chu an thil siam kim mai hi atloma atlang puin an thil siam hi cheng somthum man deuh vek ania chu college student ho tan pheichon aman hla em a hei hian mi pui a hi ple zwala mi te hian an du le zwala an thil siam tui mai ba ga hian alak na chan pakhat an chau I satui hi bongsa manga siam ania chuwang chuan atui dang dai bik riawa Golosipa in kalamo in omani chuan hetilai dorami hi in lo ei chin ve nge